video toy kan en nasat hian kan thluaka nghawng a nei nasa neuroscientist zirna chuan video toy kan en nasat hian kan thluaka nghawng lian tak a thlena zu in ain a len nga la in anasa jok thei ti atilang video toy kan en nasat hian motivation lom na le lim na siam tu chemical ati chuaka arang le araya chuan dopamine in siam chuak na sa tak tak te hian thillunga lomna lungoina a herdang lam thin dukia pangai emo video seizok angchi rilrual lu thuk thei angchi ni lovin video toy te hi rilru in son in thak reng le man mo taka en ngai ani a kan thluak chuan lomna tur rang tak tak azonga rilru a in sona thil poimo le thil rei deuh lek nga ngai thila do theina atit la cham hle ani zirmi